ipian thla le imi zia na mil tur bik tak kopui izong to em nge zoni duem ipian thla na mil reu tur le ikopui tur ta na mi thatak lo pian thla tur te chu han ngai thla ve chin te le ipian thla i chiang em ni le imi zia i chiang em entirnan mi tong du tak ini chuan tong du vak lo mi ngoi choi nen run hun han leng dun te u ni lo pon hanin ngai zong te u enin mil thuamanga in ti thiam lo na po midang ain in nei tlem nge le zirme mai se pakhat Marlies Morris chuan kum sa ka zako som ko panga tanga kum sang ni in kara nu patuak thar me mak ta duai li zet mai a che vela mi te azir chia na tangin mai che te hian an pian thla ma chia thania upa te mi pa ko puita na an nei hianin nu pahlim tak an ni thina ni ti azir chuaka March tha ai pian chuan January a piang chu mai chetan ko pui thatak an ni don ti na ni chu mi pa January a piang chuan March tha a piang mai che chu a ko pui ta na than chuan in ngai zong hlim tak emo nu pa hlim tak emo an ni don ti na ni ole I pian thlai ria I ko pui tur pian tha chu lo en ve te le January tha ai pian chuan March tha a piang I zong don nia February thai pian chuan April tha piang May thai pi chuan July tha piang June thai pian chuan August tha piang September thai pian chuan November tha piang I zong don nia October thai pian chuan December tha piang